Ni 14 September 2021 a ni a, tunah hian Sialhawk ah hrileng avangin mi engemaw zat covid positive an awm ve ta a, chutih rualin home quarantine leh quarantine center ah mi engemaw zat khung an ni a, chungte chawhmeh harsatna tawk mek te tanpuina tur chuan tlang mawi khua in tunah hian pick up in chawhmeh dah khawmin an rawn luang chhuak dawn a ni a helai hmunah hian V_L_T_F Sialhawk hruaitu thenkhat ten an lo hmuak a ni. Tunah hian an lo thleng tep tawh a, thenkhat khawdaiah duty an awm a, khaw chhunga duty kual te pawh an awm a, thenkhat in helaiah hian an lo chang a, quarantine eng emaw zat hun eng emaw chenin khung ngai te an awm avangin chungte chuan chawhmeh lamah te in lamah te harsatna an nei. tan tawh a chungte avang chuan tlang mawi lamin an rawn luang chhuak dawn a ni chu chu vawiin hian V_L_T_F lam ten an lo chang mek a ni tunah hian an lo thleng tep tawh a tlang mawi lam atangin tlang mawi khua ten chawhmeh chi hrang hrang an neih ang ang te dah khawmin vawiin hian Sialhawk. Tanpui nan an rawn hmang dawn a ni. He tlamah hian an lo tlan chho dawn a, hei khawlai pawh a reh a, khawchhung pawh pawn chhuak an awm lo va, tunah hian an lo thleng chho ta a, engzat nge chawhmeh an rawn phurh, an rawn luan chhuah na a lawmawm hle mai VLTF te Sialhawk khua te. Tlangmawi chungah an lawm tak zet zet a ni. Tunah hian Tlangmawi lam unaute chu an lo thleng fel ta a. Tihian pick up in an chawhmeh thawh khawm te an rawn phur thleng ta a ni. Vial duah an sawn Lalvawng pick up a ni a. Hei an VC. An VC in a rawn ho a nih hi. Driver nen pawh an kal pawn tlem khawp mai. Sialhawk VLTF lam ten tho tak maiin tihian an hlang thla a. An bun vel dawn a ni. A tui hnai hlawm hle mai he hei vaimim te thlai rah lampang te pawh chi hrang hrang a rawn awm nawk mai le sawi tawng khan Sialhawk khua ah covid positive eng emaw zat an awm ve tak avangin positive te force a dah bakah hian chhungkua sawmli chuang zet eng emaw zat chhungkua eng emaw zat mai home quarantine an nih bakah quarantine center hmun thum hun li vel laiah khung hran in an awm a chawhmeh lamah harsatna te an tawh avangin tiang hian tlang mawiin inphal tak maiin an chawhmeh te an rawn theh khawm a ni tlang mawi khua te chungah Sialhawk khua in. Tlawm thu an sawi mawlh mawlh a ni. Tunah hian Sialhawk VLTF te pawh an phur tlang hle a ni. Vanduai thlak takin positive case 20 lai neiin home quarantine chhungkaw 46 lai mai kan nei a. Chung kan harsatna te chu hriain tlang ngawi lama kan u leh nau khawtlang ten chungte tan chuan chawhmeh thahnem tak mai, tui hnai tak tak mai tun hunah hian kan hmang a. Heng kan malsawm tawnna te hi Sialhawk khawtlang aiawhin Tlangmawi khawtlang chungah VLK Chairman ka nihna angin lawmthu ka sawi a, kan lawm tak mek mek a ni tih kha kan sawi duh a. Anni khawtlang pawh dam tlang taka an awm a, hri te kai ve lo turin Pathian in veng sela duhsakna sang tak Sialhawk khaw hmingin kan hlan a ni e, kan lawm e. Tui hnai khawp mai he lam mi hi mai ang a nia. Lai thlai rah samtawk bawkbawn berul behliang maipawl aw mai sakhal te mai ban chi vaimim te nia hetah chhakah hian Rawtuai aw mautuai a nih khi mautuai tui hnai khawp mai chuan helam hian an ṭam a awm bawk a tihian Sialhawk VLPF ten quarantine a kan khung ngei tawh te ho a han sem kual turin an ruahman dawn a ni. Tihian VLPF hotu lam ten an chawhmeh rawn thawh khawm te tui hnai em em mai te hi hei tel an rawn tel lian tha hlawm bawk a an han then darh leh a quarantine zawng zawng te khung hran zawng zawng te indaih zen zawn turin an han siam rem vel a ni mi hianin vawiin chhun lamah hian ti hian an sem nghal zung zung dawn a ni. Tui hnai hlawm khawp mai. Helam hi tlangmawi lam VC Pi Pi Lalawmpui a awm a ni hian a rawn kalpui a ni. An motor a rawn thawh a tihian tlangmawi atangin chawhmeh an theh khawm te vawiin hian a rawn dah a ni. Sialhawk khawtlang kan lawm hle a ni. VLTF ten phur tak maiin an han then darh a chawhmeh hi vawiini ah hian ching it mai an an ṭam behlawi reng an an ṭam te leh thlai rah chi hrang hrang leh mautuai sap thei hnah phui hnam thlengin an sapui te pawh a tel vek a ni tlang mawi atangin ti hian kan hmuh ang hian Sialhawk ah mihring eng emaw zat hri leng avangin kan han inkhung a chungte chu chawhmeh lamah harsatna hemi rawn sut kianpui turin tlang mawi lam Khua te hian rawn luang chhuak a ni. Sialhawk VLTF te tlangmawi khaw chung an lawm hle a ni tih kha kan han sawi nawn leh a ni. Tunah hian sem theih turin VLTF committee ten an rawn ruak hman a, home quarantine te leh quarantine center a awm te, 4C a awm te ti hian an sem dawn a ni a, vawinia. A khawtlang ang pawn tlangmawi khua chungah sialawk chuan lawmthu a sawi mawlh mawlh a ni e. Chawhmeh van tawh lamah hetiang anga tam a rawn thawh khawm thei hi a ropui kan ti tak zet zet a, an lawm em em a, Pathianin a let tam takin chi hrang hrangin malsawm mawlh mawlh se tih kan duhpui hle a ni. Vieldua an sawn Lalvawng tih pickup hmaah hian a inziak a tlang mawi VC intih hian a motor a rawn thawh a tihian chawhmeh hi an lo dah a an haw leh nghal nal nal dawn a ni an lawm hle mai vawinia Sialhawk a hri leng avanga an harsatna te hriatthiam puiin tlang mawi lam unau te. Mizo takin a rawn luang chhuak a inchungah kan lawm tak zet zet a ni.